Tuk chhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atana thupui pawimawh tak kan zir ho leh dawn anga kan thupui tur chu mi chak lo te dinhmun hriatthiam sak a pawimawh tih a ni dawn a ni. Pathian thu chhiar ila. Galatia bungruk chang khat Unaute u, mi sual eng pawh a tih lai phawkin awm sela, nangni thlarau mite u, thlemna ka tawk ve dah ange tia inveng tha chungin chutiang mi chu thuhnuai rawlh takin tung ding leh rawh u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Le Christmas te hnaia Pathianin rem a tih chuan naktuk lam atang Christmas thuchah lam kan hawi tawh ang a. Vawiin atan erawh chuan mi chak lo te dinhmun hriatthiam sak a pawimawh tih hi kan zir ho dawn ang a. Kan hun tawn chhoh mek te hre reng chungin he thu hi uluk takin lo ngaithla turin ka han ngen leh cheu a ni. Mi hrisel lo te kan lainat em em a, an in enkawlna te leh an insen nasat tawh dan te kan han hriatpui phei chuan kan khawngaih a, kan tawngtai sak mawlh mawlh thin a, lainatna nen kan thlir thin a ni. Chutih lai erawh chuan thlarau lam nuna hrisel lo leh chak lo te erawh hi chu kan rel bawrh bawrh a, kan sawi chhe bawrh bawrh mai thin a ni. Hei hi chu a fel tawk lo hle hian ka hria a. Puitling leh thalai pawh ni sela thlarava pianna, piantharna kan han tih hi thlarau lam nun kawng zawhna bul tanna chauh a ni a. Chutiang chu a nih avangin an theihna leh chakna a la bei tham em em a ni tih kan hriatsak a pawimawh a. An dinhmun kan thlir thiam a pawimawh hle a ni. Kum tam tak Kraws kawng lo zawh tawh te nen reng khatah kan han dah vek mai thin hi chu a fel tawk lo va. Thlarau lam thil hi chu kum tam lam ringawt hi chhuan theih a nih loh avangin mi chak lo te dinhmun hriat thiamna thui tak ringtu ten kan neih a pawimawh a. A sawiseltu ni lo a tawngtai saktu ah kan tan a pawimawh em em a ni. Pa pakhat hian lo ah hna a thawk mawlh mawlh a, nikhat chu a fehna ah chhangban fun khat hi a pai a, chhunah chuan thingpui sen nen a han hmeh a, a chhang fun chu a han thet a, amah chauh chuan ei zawh a han tum ngial nain a han ei ngar ngar a, a ei zo thei ta lo va. Artui tiat vel te chauh hi a ei bang a. A han thlek vang vang a, Zawite a phun sap sap chungin he chhangban artui tiat vel hi a ei zo thei chuan chhangban an heh hle a ni ang a han ti ringawt mai a. Puar taka lo ei tawh thlirna atang chuanin thil ni ve thei tak ni mahsela pawm tlak a ni miah lo a ni. Tukin nun kawng hruaitu atana ka han tarlan duh chu, thlarau lama kan puar lai leh kan chak laia thlarau nuna rilṭam leh dinhmun hniam zawk te leh chak lo zawk te dinhmun hrethiam miah lova kan awm hi a fel lo va. Thlarau nuna rilṭam te dinhmun kan hrethiam lo fo ṭhin hi a dik hauh lo mai. A nihna takah chuan thlarava kan chak lai leh puar lai hi kan fimkhur a tul lai hun tak a ni zawk a. Pathian thu kan rilru awm zawng zawng te pawh sawi chhuah vek a tha lem lo thei a ni. Paula chuan mi sual eng pawh a tih lai in hmuh chuanin nun chak loh puih ngai in hmu a nih chuanin Chutiang ang chuan thlemna ka tawk ve dah ange tia mahni in veng a, fimkhur tak chungin chutiang mi chu tung ding leh turin pen chhuak turin min chah a. Insawisel leh inrel turin min ti lo va, insawisel leh inrel hi thlarau hnathawh dona a nih fo thin avangin fimkhur a tha em em a ni tih min hrilh a ni. Ni e. Mihring thahnem ngaihna hian kan kawng amah leh amah a intihhnawk sak fo thin a, mahni kihhnawkah kan tangin mahni palbuak siam that leh te hi a harsat chang a awm fo thin a. Chuvangin vawiinah hian mi chak lo te dinhmun, an harsatna leh an saltanna te hriat sak chungin. Chutiang ang mi chu tung ding leh tura an tana tawngtai sak a, kai hruai a, nun kawng dik zawh tura anmahni veitu kan nih theihna turin vawiinah hian mi chak lo te dinhmun i thlirin i hriatthiam sak ang u. An lainat awmna te, an khawngaihthlakna te, thlarau lama an tuarna te, chhungkua a tuarna an thlen te hi en ila, heng hi rel a sawi chhe mai tur kan ni lo. Kan lainat tak tak a nih chuan kan tawngtai sakin kan ngaihsakna kan lantir a ngai a ni. Lal Isua khan heti hian a sawi a, Tan ina ka tanin nangnin min kan a, a ka tui halin in tur min pe a, silhfen ka tlak chhamin nangnin a silhfen min pe a, tiin Lal Isua'n a sawi a. A nihna takah chuan khang mite khan Isua ni lovin khang ang harsatna leh tlakchham an neihna a tanpui ngaite an phuhrukna kha Lal Isua chunga an tih a lo ni tlat mai a. Chuvang chuan rawng kan bawl dawn chuan rawngbâwl dan kawng hrang hrang a awm. Vawiinah hian chawhmeh a kan tawngtai sak mi hla te, chawhmeh a kan tawngtai sak mi chak lo te, biakinah te mahni chhungkua te kan tawngtai sak mi chak lo te hi khawlaiah ngaihsak lovin kan pel leh mai mai fo thin. A nihna takah chuan veina tel lo chuan chutiang chu a thleng thin a. Veina chuan a tawngtai sak te nun a thlir zui thin a, a thei ang tawkin kawng dikah hruai tumin an tan ke pen thin a ni. Vawiinah hian zu ngawl vei, drugs ngawl vei, chhungkua buai reng, a ruk taka hmusit i nei em? Vawiinah hian mi chak lo te dinhmun hriatthiam sak hi ringtu mi piangthar te tih tur dik tak a ni. Lalpan a khawih tawh te leh Lalpan a chenchilh tawh te nunah chuan mi chak lo te veina leh tawngtai sakna te an rawngbâwl sak châkna te awm ṭhîn. Tirhkoh Puala ngeiin chu chu chiang takin min hrilh a, Mi chak lo te ka vei lo ngai em ni? a ti. Vawiinah hian veina chuan min tur chhuak ṭhîn. Mi chak lo te dinhmun hriatthiam sak tumin Vawiinah hian keimahni ngei pawh Pathian hnenah i inhlan thar leh ang u. Lalpa hmah kunin i tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah hian i aw a tharin min hriattir leh a, Krista rilru a tharin min hriattir leh a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa, nang chuan mi zawng zawng sim duhin keimahni lamah i dawh theihna avangin, I thutiam kawngah miin a muang an tih tur khawpin nang chu i khawmuang zel thei a. Mihring erawh chu kan hman pawh fo thin. Tukinah hian mi chak lo ka lo hmusit tawh te an awm a nih chuan min ngaidam la. Lalpa chung i vei te leh i hmangaih te chu ka hmangaih ve theihna turin leh an rawng te pawh ka bawl sak a, an tana ka tawngtai sak theihna turin khawngaih takin min tanpui la. Krista rilru chu keimah hian a tharin dah leh ang che. Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.